Yan zhao chu a thin rim hle a ji he le jang kya te chuan a hnung lama changa phia ru ang tata chwa in a u na pa a rin em in a phasan ni in a ngai boka jang kya le ji he te lawin kwa a mu khan a puak dara ni ber ji he chuan sha thiam tum turin lo ti ve ma se yan zhao chu a pong por ting mai si a khap dai hlei thei po ani lawa ji he le jang kya te an ru man let nu chuan jang kya chuan yan ja wan a hnek na la ya chuan dam doi hnoi sakin ana ang ti chu a hlau ma se amit meng dul taka ero ril ru ha na nei ti alang chiang hle a kal son don chuan ji he chuan rang takin alo dang vata ji he chuan om tan chu zo tin jang kya chuan tu na thil thlen dan chu a du lo dan berani thu chu a soya an u naw ka rai in rem lo na thlen tir tu wa in nga in a in thiam lo hle ji he chuan thatakin ala sha thiam ve vat ma yang ti in lo hnem ve ngot boka ti vak ngai na an shebik law atuk lama ero an bo ruak chu a zia ta dewa jang kya na tho na hmuna kalin ji an le ji he te po an lawin shareng ti te chu she chhuakin an hlim tlang phian mai yan zhao po Beijing lama kirle to in a chan pa chuan phur taka ti ti pu yin jang kya chuan lema chang mai han ti ve ma se lema chan lo zia yan zhao chuan a sha chiang hle to a u na pa nen om dun ti re ro ala phal chuang law nei kirle ngei chu ala tum fan mai jang kya te po Beijing lama ron let to in ji he chuan adwat le a kerol te me sakin jang kya po in adwat le angai sak lu tok chu makti le lom takin amel reng mai chin engwanga achunga tha em nge ani ti azo chuan Mrs Pei ani wang ti in lo chang ve mai zela an hlim dun viau college lama akal le nu chuan a pashonin ron mu in jang kya chu yan jawa nu nen an ti ti nuwa thuron petura ron kalani thu so yin yan jaw nen chuan anin koprem berti in ron shil le a hne na kirle ngei tura nge nin ama mai ni law an zawai ta na thil tha ani thu te soima se jang kya chuan an ma che an sel zia a she to a alo ngai sak du to bi khau law yan jaw chuan jang kya pa chu ana tho that lo lai te hai chwa sak to in data dik lo tam tak asiam chuak ti report ta om thu zirlai lama po thu athang na sa to a no chwa ani nge ring polan om bok yan jaw chuan jang kya churon mu chatin ji he chu kalsana abula omle zok turin ati tange ya bialnu hlui amang nu han ni tur chu ala du der lawa a passion chung chang po rim changa run mang cha in akianga omani chuan engkim a chin fel sak vek tur thu chu a shela jang kya chuan ani vo na mai chu alo ngai poi mo du tabik lawa baka a passion alaka a thawak ngai bik lo bok nen a boy na siam chu ama nge yin mu a phur tur thu so yin ngatan ma angai du bik lawa anu po in ron bia in a pian chama thleng don to a an inale nga somin kek zai ve nge an tum thu te aron shila jang kya po chu lom ve hle in akal tur thu chu a shil vara anu pian chamni po chu alo thleng ta ngei bok moi takavakalin atan present chata ka ken sak boka anu in alo mu ro chuan anaw ta tur zok sneaker alei sak zok lawani ti pangin engma ama mo lo thu ama chuan soi ngal panga jang kya chuan anaw ngota ngai to chu aning ve deuh bok nen ata tur ani lo chuan midang ti sak angai lo thu alo soi ve mak in chungan lu chuan dokana cake e bang le thil e na nu vel a mu ngal nuala ama po ngak lawin a pian cham chu an lo lom vek to ti soyangai hau lawa anu chuan in thlashun ve mel tak hian anaw chwa ma angai bok nen an lo e san thu chu a shil ve maya jang kya tan chuan alung oi thlak lo hle an ei to miang wangin ho ngal mai chu atuma anu chuan thil dang soi pui tur nei thu chu a soi vat a passion chung chang bok chu soi le in chan pui turin angen saka jang kya chuan ti thei anei lo thu lo shil makin ma se anu chuan
aman theihlo ma se yanjawan a thei ti a hre chianga yanjau neih kirli a engkim siam thale turin adu a ama mai ba ka an chhung kwa anaw hmalam hun thlenga a in nga zia te chu shilin anaw po panei lo om turin adu emni ti te sotin a fanu chu na sa takin anor luya ma se jang kya chu a ma a adu duwa an control thei ang mai mai om chu atum to bik law ati lo tur thu lo soi ve maka ama po afanu ve thawani thu soin anu in ngai to na chete ma anei ve lo chu aril ru chu ana ma apa shwen po in ati swal ange ya atwar tur thu soin anu thinrim chuan ku ta thlak le ta hiala ani ang fanulak tlak lo anei chu a in chhir thu thlengin a soi jok hiale jangkya po anu te in changa a chwa nu chuan mun pakhata ril run na taka thu in a che chang thei me ulawa ji have a text in kolin abyak manem ti te azota alo rem ti ngal wat jangkya chuan vo in lama anu mutur akal thule akal chan vel te chu asoya ani chu kek ei tur le an rwala lom na hun mang tur po in an lo nga ve mi alo thuril run na takin asoya anu chuan man ro ang leka angai zia te a mu mai bik hau lawa ji he chuan khonge tu na om zo thwain rang taka aron kal ngal tur thu chu asoya a om na hmuna shil nu chuan phone an da ta ngal revak lawa ji he poron thleng ngalin jangkya kek du ber mai limon kek churon kengin no pang kek ngen an omem ni ti in ron fiam zuya jangkya polo nui ve sakin ji he kyanga a om hi chuan a boy na te hian munan chang meu chin lawe ji he po in jangkya chu dwa takin kek chu barin hun nuam takan mang dun ta daya firework moi tak tak van lama mu tur lo om bok nen jangkya po a hlim ve ta hle zana chuan jangkya chuan ji he phone manglai she palin mi pakhat ne na an school boy na ve lo chui chang tura a shil thu ani thil tiswal tu chu ban mak tura shilin anupui ma a inlan le to lo tura adu thu chu a shil ngal boka chutiang khopa alo ngai to ti jangkya point a sha chuan a hlim ve hle atuk an college po chuan a hlim lutuk chu anui reng maya a chan chaber ji po chuan a hlim lutuk chu makti in azot ve ta hial jangkya po in adin mun chu zep lawin a shil tlang ve ta lo lo ji he nen chuan cholan nei laia anin nei dan te shilin a chhanu chuan arang te thut bok nen makalo ti in alo phur ve ma an cheng dun ti a shat phei chuan ingchen nge an kal to ang ti zotin alo za zek zek ani ber jangkya chuan zak deuh tak hian an chen dun ringo thu le room shanga an mut shi thu chu a shila alai ve hle a chanu jai chuan adu empty zotin jangkya chuan dik takin adu thu in lo chang ve ngal a felin ama aza thiam bok nen jangkya chu alaka alwang liam na sa to hle ti chu a chong dan manga ji he chuan a she thiama mu ve hlan anga khlelin chutia adu ve ro rawani chuan jangkya ne na ama zok chuan nei ma sa turin a shil le tamia jangkya chu alo zak le a ma se jai eroin anin pozwal zel theihna turani thu shilin weekend na hun nuam tak mangduna zan lama an bo rak po thatlam pana nu pakara thlengchi chu thlentir ve ngei turin a shila jangkya chuan hupur hle ma se ji he adu ve bok nen she mel takin atum tur thu chu asoi ve mai bok weekend chu alo thleng ta nge ya mun nuam tak taka lengkwal dunin an hlim dun ma jangkya po in ji he kya nga chuan a hadam zia sha in a hun ol nei phot chu a kyanga man zel adu a pangpar zwar pakhat hian ni hoi par moi tak lo zwarin jangkya po chuan ji he ne na le sak turin angen ve nge ya ji he po in a le sak ve ngal ni hoi par adu chan te shilin apa in adam la ya a le sak zia china ni thule ama a sha chwa tir chin thu chu a shilpa boka chumi ba ka ama ji he ngei po in apek to thu soin ji he chuan a sha chuak thei lok lawa college anra tirvela lompuina na apek thu a soile ta ka chuan a sha chuak chop chil ve ngal mai
zana chuan jangkia chu a thanu jai bok chuan run tek sin mutkor sexy tak le perfume rim tui tak in kapa ji he kianga mungei turin a shela adar te chu tilang kwal vel tur a shelin ji he po a in sum thei arin lo thu te aron soi do a jangkia chu a zak kher mai amut kor hak lai po a thlak lawang a ti zet nuwa a thlak le shama perfume in kap rim tuin ji he room lampanin akal tangal chhun lama thil ei puya avasoma ji he chuan om dan chu shathiam vatin aron din chil ngal runa jangki achu azam na sa to hle ji he poin a mu mai lawa arim tuizia la a shezui bok mase a nai tak tak do ni ro chuan ala tim ti shathiamin engma chu a ti zui du talawa a in pe thleng a nga thei thu shil le in jangkia chuan a in pe thu soi ve ma se a in pe ya ala shat miao lo wangin ji he chu anui maya zana chuan an mudun thei thu shilin engma ti zui lo chuan an mudun zui tamai bok atuk lama chuan jangkia chuan a in siam lai chu a pui le thlapa ji he chuan bom nal tak pakhat ron phorin anin nei thlani na che ani thu soin chumi pol chuan bracelet moi tak chu pe in jangkia chu a hlim hle college lama po yan jaw po in jangkia churun mule in aril ru ron ti boy tumin ma chu alave thunga a una pa chuan in fiamnan mai a man thu le kum tam tak me chedu anei to thu shilin ani chu a in fiam pui mai ani thu chu aron shil ngat ngata jangkia chu aril ru boy ve de uma se ji he zia ashitskanga alaka rin na angat ngam tlat yan jaw ai thlo chuan ji he chu arin zok thu shilin akal san mak bok jangkia li anzir tir tu pa bok kha in tok fu le in translator anga hun a man na a ache chhazia mai chan nge ya anron fakna sa thu te shilin anzir tir tu pa chu alom ma berlin lama doctor kal turanom thu le chumia tan chuan hun nei li angem ti so tin jangkia chuan doctor line lama kher chuan alo hu phur ve hle a anzir tir tu pa eroin ama chu chaber niya ashat miao wangin midang aipo chuan adu sakzok thu te shilin in ngai to na hun chu a pe a doctor ne na changa azir theihni phei chuan an local ma in ati thei ngei a ringtlat damdo in lama po ji he chu a thopui pa chuan berlin lama na thilakal tur chuan thlemin shwai chu alo tum ve hle a ji he eroin anu pui boy pui ngai thu soin alo nar maka a chan pa po alung oi lo hle jangkia chu yan jaw thu soi tak wang chuan aril ru chu a boy hle a unaw nu hd ya a safe bok kha bele in a pasal hia midang du tak lo nei ta se ingtin ngi ati ang ti te zo tin midang alo du ani po in amak lo tur thu te asoi tela mase a unaw nu anga abyak a pasal ji he chuan a mai kor phe na chang chuan anula du tak chu ama chu ani mai theya sin ti ron shilin jangkia chuan makati hle a mase ani ang mithiam le tha kong engki ma perfect angin ama alo ngai zong rutur chu abei sei ngam lo thung translator tur interview chu apek tur thu anzir tir tu pa chu avashil le a ani po alo lom khop mai jangkia po in lama le khabu a mu thei la khomin a in ba sai na sa le a ji he ron ho po in bong hu te in turun pe pa in athil en la ya mu chuan makati ve hle jangkia chuan berlin na kalna rem changa om thu lo soin doctor te ne na kalhawa translator na thok tura anti thu chu a shela a in ba sai mek thu te chu a soi boka a thei top chuan in ba sai ve in ji he po in sha du ane ni phot chuan a pui thei reng thu chu alo shil ve boka jangkia po lom hle in a in shil fia tir zui zata ji he an thila soi fia lai te chuan mit taliak lowin alo en dau china ji he po chuan fiam pa hian a thil zira ril ru pe tura ron ti zawin jangkia zaklu tok chu a sen deuh ap mai interview ni po ron thengin yan jawan a phasan na nu lin ngei po kha interview pe tura ron thengin jangkia aron mu chuan angai ne ple a tivelo torte a shilin ama zok chu berlin kal tura ni thu te in ring tok taka soin jangkia chu angai ne ple a
jangkia ero in fang mirtluk leka ngayin alo ngai sak du hau lau lini interview pe zo churon chuakin jangkia thil lo chiar mol chu mule in atui ken mang chuan a the hu sak thot maya jangkia po phuzokin asa ve phat mai ma se chu nu ang mai maya oma du lo wang chuan a in beng dai le sham zo ka interview tur po chuan ron kau zuin alu san mak interview na room ero azam ve hle a an zirtir tu pa in a recommend chhazia te lo soin asu nu te po an lo thlir ve nual to ti chu an soi nuwa interview chu an nei zui ta ngal jangkia interview nei zo atang rei lo te ya chuan result po pawng zuin jangkia chu berlin nakal turin an thlang ta rup mai lin chu alung oi lo hle a jangkia churon kai shangin diklo taka chet la a pu in anzir tir tu te laka chuan engthile mutak ti turin angai tlata jangkia chuan mi zong chu ama angvek an ni lo thu lo shilve makin thudik lo pui a theder le ani chuan angoi moi to lo tur thu chu a shilve ta maka yan jaw po lo rui le to in lin chuan a omna bar lama avapan le a jangkia ne na anin karathil thleng te chu pangchang taka vasoin tu in nge medical lam thil tam tak lo zirtir ti chu a shachak le a yan jaw ruye ro chuan lo ngai sak du der law lin chuan hanzut kwalin jangkia chuan midanga pansan to ti shilin yan jaw chu ata asyam tum hle ma se yan jaw chuan lin chu na takalo nor sonin engatan ma ati lo na sa to maya lin po chuan thin rim takin ama du mia lo tu jangkia wanga rui reng chu enge hlok na ti zo tin he khovela ama mangai tu om chhun chu ama chawani thu shilin ami tui chu alwang ve zoi zoya yan jaw ero in thin rim takin akal san maka lin chu huat na nen lung oi lo takin ading reng ringot yan jaw chu rui takka a u te ina vakalin ji he chuan kongka a hon saka in chunga po shwai lut lowin kongka a chuan in bia in yan jaw chuan a u hne na chuan jangkia chu pelet mai turin adi le ngonga ji he chuan chu tiang taka a rui chu angai dan chu alo ni vak law yan jaw bok chuan a u chu angai sangin a role model berani thote shilin ama angai sakchin zia te soive no in a ril ru ne chu atum ve hle a high school kal chwa hlim te pon sunflower pangpar apek te ka soi chwakin jangkia chu pelet le to mai turin ange na ji he ero in pangpar kha ata turani lo thu chu alo soi ta mai yan jaw chu a phu ve soka angai to le ta ama mai ni lo jangkia po ape ti a shezuya chu mai ni lowin ina chuan sunflower an khoi chu mule zelin thil chu a she thiam ti ta hle ama atang dai towa a bialnu chu lo ngai zong ve ani ti le a hne na changa lak sak chu a lo tum dai to ti a pu in a thin rim le hle a anaw mangai em chu a hnung lama changa lo thlema lak sakin anun chu ati chha sakani ti in soi ta boy ya a thin rim a ji he chuan a ma chang dai to a jangkia adu thu chu a phalo ama ero chu en kol chani se lak sak atum hau lo thu soin ma se van doi thla kan ti don nge van nei thla kan ti zok don phat sanin thinlung ke somin asyama chu a mu thei lo thu chu alo soi ve ta khawa yan jawe ro chu tiang mai alaring theilaw an no panlaya changin an nu le pa ten an ngai tha chin bi ka wang le ama chu athi ka wanga athil nei te lak saka apu le ta da ya yan jaw chu thin rim min a u chu a kok sok soka alaka chu tiang khopa a che du chu arin lo thu te soin ma se tu na chang chuan engma a hne na changa alak tir to don lo thu a soi ve ta mi a u naw anga en po du to lawin a u ani to lo thu shilin a chwa san ta mak ji he chu re runom lo deuh hian chut khom na room lama chuan a thurenga jangkia in ron mu chuan thil dik lo omem ti in ron zo thwaya a om lo thu soin kwa lok turin lo nge na jangkia po in ngai to mel taka enin akwa ta vong nalama a chau deuh wang mai ani thu shilin ariru ti hasak lo chu atum ve tlat bok atuk lam chu alo thlen chuan damdo in lama kalvatin
a thutluk na siam sa chu kan selin Berlin lamakal chu tumin a in ziak lut ve le ta bawk chutnu lama jangkia chu an in ko thleng thla in jangkia kal mai tur chu aron le hoya thlachan ve chung lai a zen san don ani a hu phur mel ve hle ji he chu enin a cham rei hun chung tur te chu an soi re ringota a topa angai do nem ti zo tin ji he po in angai viau tur thu chu alo soya abana ron le kan ta ka chuan pan hnai thwain anin kwa zoi ta vong vong jangkia te chu an zir tir tu pa jawnen chuan airport lam thleng phein an zir tir tu pa chuan an kalpui tur te chu doctor la naupang tak tak an ni thu te soin an zinga amit la deuh a nei ani chuan shil shevat tura shilin ani chuan a hmel sha tir tur thu a shila jangkia chuan nui var chungin pasal a nei to thu chu alo shil ta ka chuan makti takin alo en ve thung engtik laya anei nge ti te zo tin jangkia po in thatakin a chol laya anin nei thu shilin a chongchanga zo nual te chuan thatakin a chang ve zela an zir tir tu pa po chuan mi thatakani ring thiamin alom pui hle thui po an kalma chuan an kalpui tur doctor te po an lo thleng ti shilin doctor pe ti in au zui ngal jangkia chuan makti taka a auna lam chu melin a pasal ngei mai chu midang tenin an lampan a nui sanga an ron phei chu a hmu a jangkia po makti bo klim box si in alo om ve ringa an ron thlen phei nu chuan ji he hne na chuan zirtir tu jaw chuan jangkia chu hmel sha tir na han nei tumin ji he chuan anin sha to thu alo soi vata zirtir tu jaw chuan engtika ti in lo zot thwaya makalo ti hle ji he an nupa an ni thu alo soi ta ka phei chuan makati zwal hle a mase in siam rem vatin alom pui em a jangkia akal ve tur thu a shil lo na chan po a surprise du wang ti soin a luggage ken lai chu lak sakin phur takin airport chung lama chuan anin kai lut ta ngal